Zanin ih lawngtlaia kan programme Lalpa programme kan hman a chu hei a lo tawp dawn ta a zanin a tawp zan te pawh a lo ni a ih lawm thusawi ve hrim hrim pawh hi a bat awm ka tia ih hei then thu rual tha te thuthlunga unau te ih mai piah lamah kohhran chhunga mi pawh a pawna mi pawh ka theih ang tawk a ka thahnem ngaihna zawnah hi chuan ka sawm zau ve khawp a ni kan in hian a permit lo tih chu ka hria mahse Tuna thu tlan lai thu an rawn ken a hi. Pathian Lalram thu a nihna hian ka thinlung min hneh em em a, chu chu a hre thei tu a hre thei hi eh hre tura hi hre tura te zawng zawng hi chuan hre vek se tih khawp hian ka thinlunga mi rawn den dan a chu ni. Chutiang chuan thahnem hi ka ngai em em a, motor ka khalhna te pawh ih Thahnem ka ngai a, ka sawi darh chiam chiam a, chutiang chuan Pathian thu a kan thian tha te lo ni tawh te bulah te pawh duhsak takin kan sawi zel bawk a, ih tichuan Pathianin a ruat ang zel hian kan lo awm niin ka hria, zaninah hun tawp zan a nihna angin Hun bul atanga ih min tawiawmtu heng lai Pathian thu an rawn ken Pathian Lalram thu lo ngaithlatute zawng zawng a hmasain lawm thu kan hrilh duh chu a. Pathianin malsawm cheu sela ka duhsak nasang ber kan hlan cheu ni. Hei pakua ih Lunglei leh Aizawl lama tang ten ti hian Pu Edena rawn tawiawmin in rawn kal a, a lawmawm em em a ka beisei phak bak a ni a, a tira kan inphone naah khan Pali kan ni ang a rawn ti a, aa pali chu ih kan nu hnenah kan dawl zauh ang kan lo ti a, chutiang chuan ih ruahmanna te kan lo nei ve a ni, midang han tih buai te hian thlahrung lutuk a ni ih ve in amaherawh chu pariat pakua a rawn rik chhoh tak ah kha chuan ih a thanpui pawh kan unau nu tho lo awm ih ka ti a, lo lut ru lo lut ru. Tichuan Thanpuii pawh ka han zai a e tiin a lo inhawng em em a tichuan kan phur te hi vawinia ih kan inchhawk tawn a ni tih ka hriat te hian ka hmuh te hian ka lawm em em a ih Lalpan a let tam takin malsawmna a pek chu ka beisei bawk a ni ih tun hun Pathian thu hi pawimawh hi kan Tih khawp a an lo kal dawn zanah phei kha chuan kan nu nen hian kan tlei var thak a ni kan mu thei meuh lo a a muhil tawh emaw ka tia kan thlek phei a lo la meng ve tho a min rawn en a chutiang bawk chu ka lo nia tawp a kan ti ti leh thin a ka tiang khan ih tun hma ih Pathian in a min lo hruai tawh nah khan Pathian Lalram thu hi Ih enge tlem te min lo hriat tir ve a ni. Chutah chuan kan lawm khawp mai a kan nupa hian tin kan nu hming te Lalram ding chhuak hi a lo ni a, kei ka hming lal ngai zual a tiin ka pan min lo phuah bawk a, kan han chhui a. Hming nupa hming chhuta zana tleivar thak awm chhun hi Zoram khawveng kan ni a ngem aw ka tia fak lam ni lovin kan hming awmzia hi atang hian ih thil hi kan chhut nasa lutuk a vein ih kan lawm em em a ni vawinia kan hming put te hi amaherawhchu a tak ram lo la thleng tur thil te a ni a tunah hian a tak ram. Ih kan la dai chiah lo na chungin kan phur ve em em thin a ni tih kha ih kan sawi tel duh bawk a. Vawinia hian kan thu hi ngun taka kan ngaihtuah chuan hei kan hriat dan hi an ang lo khawp mai a inchen lo a, ih chutah pawh chuan thuchah ka nei dawn a, ih hei naktukah Pathian zara kan dam chuan ih kan tel ve dawn tan ta a, Saiha kan han pan dawn chu ni hmel ta a, tin ka rilruah hian an lo kal hma khan engtin nge ni ang aw ka ti, a buk lungah hi tian a in balance dan a in chhawk a in chhawk a, changin helam pang uai rit helam pangah tian a awm a awm a decision hi ka siam thei chiah lo a, mahse vawiinah chuan a chiang ta a, ka kal ve hi lo tul reng hi lo ni a, district tina a chhuah hma hi chuan kan tih zawh hma hi chuan ka tel ka ring tawh a ni, chutiang chu a nih avangin Ka kalsan tur thuthlunga ka unaute leh vawinia thu, Pathian Lalram thu ngeihvena lawma lo kalte hnenah chuan te hnenah hian i lo thial nawn thin rawh u tih hi ka sawi duh a ni. Vawikhat ngaithla fiah lo hi kan tam lutuk a ni. Vawi thumah pawh la fiah lo a ni maithei. Youtube ah hei i kan unaupa hian i Pu Paula hian a lo upload char char a, in duh chuan i Zothli film ah khan a search theih reng a, Pu Edena pawh kha va ti tawp bula a search theih vek a ni. Chutiang chu i a tih dan kalphung kha a ni a. Hre tlem apiangin zawn an ngaihin ka hria a, ka hriat sual loh chuan hre tam hi chu kan ngawi deuh tlat a ni. Tlangpui thuin maw? Testimony atang Pathianin a lo hruai tawhna te kha vawinia kan zawhna ho te te hi chhanna testimony atang pawh khan a awm teuh a ni. Serchhip atang bul an tan a, Lungleiah Lawngtlaiah a rawn ni ta a. Chuanin chumi karah chuan tla a awm nual bawk a, Aizawla thuthlung fate hnena sawina te, Lungleia sawina te, chutiang chuan hetah Baktawngah te Baktawng a ni tawk kha nge ka sawi sual lem Lalchhungkaw hlui awmna kha aw aw tlangsam ah te khatiang a thusawi na hi a nei nual a ni an rawn upload vek a ni chuvang chuan thahnem ngai takin tun hunah hian hei kohhran chhung atang pawn Pathian Lalram chanchin a hi an sawi dan leh tun hun hi a inang tlat lo nih chu ih chuvang chuan tun hun Pathian thu hi chu eng nge. Ka thinlunga awm danah chuan thih chilh nun a ni tlat. Lal Isua kawng kha a nih tlat avang hian a dangdai lutuk tlat mai a ni. Ka ngaih ka ngaih serious dan hi ngai thu tak lutuk hi ka ni tawp mai a ni. Ka sawi fiah chhuak thei lo ih ka thiam lo a ni ka sawi fiah thiam thlawt lo. Chutiang chuan. An lo kal hma a sawmna ka siamah pawh khan thuthlung fate hian an hre kim lo tih ka hlau lutuk a. Tichuan Kohhran pawn pawh eh chhung pawh ka sawi lo, Kohhrana awm lo, pawl chhuak si lo pawh hi ka sawi lo tian ka hrilh vek a ni. Zu in ih khawlai tei vel mai mai te pawh ka hrilh a ni. Chutiang chuan sit hi ka nei lo, ka rilruin ka inhawng zau em em a. Ih amaherawh chu a ngai pawimawh tu Pathian ram lawmtu te chu ti hian ih mi tlem te te an rawn kal thin a. Zaninah pawh hei Pi Simawi Siti Mawi maw ka hre sual lo tawh aw a rawn kal a ih a lawmawm em em a a tir atang khan in rawn tawiawm te pawh kan beisei a amah chu hun te pawh remchang lo te pawh a ni ang e a bik takin thuthlung fate Kan rawn kal ka duh thu sam lo ka ti dawn nge ka sawi sual palh thei a, thahnem ka ngaih vang a ni a min hrethiam ula. Ka duh dan chuan rawn tel vek sela ka ti a, Pu Vana pawh hei zaninah a tawp zan min rawn kharpui leh dawn a, ih a chungah pawhin ka lawm em em a, niminah a rawn kal tawh a, ih ka ral hriat dan nen a inang ta lo hle mai an ti a. I e, tun hun Pathian thu tlan lai Evangelist te leh Kohhran chhung atang leh pawn atanga sawitu te i kan ngaihthlak vel hian tuna mi ang hi a ni tlat lo. Tun hi i hun nen hun tlan nen hian a inmil em mai i a dik a ni. Tuna Pathian thu i in rawn sawi, Lalram thu in rawn sawi hi hetiang ang hi i a awm tlat lo ni, mi mi dangte sawi nen a inang lo ni, a rawn ti thlawt a, a rawn duh em em a, a hmun a rawn kal chilh a, rawn i ngaithla ngam te hnenah chuan fiahin a awm zel a ni thu hi maw. Chuvang chuan hei thuthlung ramah chuan Tawngmawi lo lam ni lo sela min hrethiam ula, a darkat la lo ringawt te hi kan tehfung te a lo nia, Paula chhuak lo tih te hi kan lo tehfung thin a, amaherawh chu ih Pathian lehkha thu kan hmuh angin eh nawhchi zuar te maw suala kan ngaih zawng zawng te hian. Lal Isuan a lo sawi tawh a, Pathian ram hi min luh khal thei ni. Tin, ziak dang leh phei chuan a pawng lak theih thu hi kan hmu ni. Chuvang chuan misual kan tih uire ui uire hmang, hur hmang, ruih hmang kan tih te hian vawiin Pathian ram hi min luh khalh thei ni tih hi thuthlung faten a bik takin ngun taka kan ngaihtuah nawn hi ih a ngai khawp in ka hria a. Kan thut hmun hi her rem thiam kan mamawh viau hian ka hre tlat a ni. Chuvang chuan i zanina kan thu hla ngaithla te ih mi tlem te thuthlung fate zing atang chuan hei kan tam lo leh khawp mai a. Ih chuvang chuan thahnem kan ngaihna thu te Pathian Lalram ang tluka lawm tur eng nge awm chuang Aadhar card hmachhuan chi ni tawh lo pawl mi a chhuah loh avanga ih Aw pawl kan lo chhuah avang hmachhuan chi pawh a ni chuang lo. Enge kan tum ram a tawp kan thlenna tur hi enge eng chanchin nge tih ah hian kan thinlung hi luah sela ka duh lutuk a. Chuvang chuan kan tum ram a tawp nei chu Pathian lal ram a ni fek a ni. Zoram Kristian Kohhran hrang hrang te pawh, pawl chhuak hrang hrang te pawh chutiang chu ni. Mahse kan tum rama hi kan en thin lo, kan ngaihtuah thin lo a ni. Dik ve riau nia kan inhriatna hmunah hian kan tawm tlawt tlawt mai a, pen sawn hi kan tum tlat lo a ni. Dik ber nia, sang ber nia, fing nia kan inhriatna hian Pathian ram hi a hliah thei ni tih hi zaninah hian Tawi tein ih hun tanna ni pah fawmin ih kan sawi ni sela, khang kha kan sawi theih tawk ni sela, tawngtaina tawi te kan hmang leh a. Lalpa, Tlantu Krista khan Pathian ram chu a lo sawi fiah vek tawh a, naupang te anga lawm lo apiang chu a chhungah an lut tawp lovang lo ti daih tawh a ni. Chuvang chuan vawinia kan thu, i Pathian thu kan thu ngaihtuah leh Lalpa kan ngaihven hi i Lalram thu a lo ni der tawh a. Chuvang chuan ka pa ropui leh thianghlim keini mi bawrhsawm te hian Lal Isua Krista chauh kan ngai ni tih hi Lalpa kan hriat fiah theihna turin thlarau mit nei lo te hriatna nei tlem te khawngaih takin mit men ngai te leh bengngawng te khawngaih takin mit beng hriatna thar min pe la, mit hmuh fiahna thar min pe turin i khawngaihna zaninain kan rawn dil e. Ka Pa ropui leh thianghlim, khawvel mi ten i lalzia te, i lalram buatsaih te hi Lalpa kan hrethiam lo, kan chhut thiam bawk hek lo. Amaherawh chu Lalpa, khawvel ropui ropuina zawng zawng te hi Lalpa, i ram hlutna chuan Lalpa, i ram hlutna atanga chhut chuan engmah lo a ni tih hi Solomona'n a lo hmu fiah daih tawh a, i thu ah kan hmu a ni. Hnawm hne ah hian Lalpa, dam chhung khawsak buaina te hian min chim a, kan tal mai mai thin. I ram hlun tur buatsaih a chu Lalpa, kan thlir thiam loh, thlir thiam loh avang te a lo ni fo thin a ni. Ka Pa ropui leh thianghlim, vawiinniah hian I thu rawn ken tirtu, i thu rawn kengtu, i buatsaih Pu Edena pawh Lalpa, a hriselna thuah te Lalpa khawngaih takin a thlarau rilru taksa zawng zawng te pawh Lalpa nangin nei la, a chak lo lai te Lalpa thuam tha la tiin Lalpa i khawngaihna atan ka rawn dilsak bawk a ni. Ka Pa ropui leh thianghlim lawngtlaia hun an hman chhung zawnga Lalpa lo ngaithlatute Mi berh te te te, mi ṭawmkai lo te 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 kan ni. Amaherawh chu a lo thlen a, i thu te hi malsawma a lo awm zel theihna turin a ngaithlatu rilru leh taksa zawng zawng te hi Lalpa hriatna, finna a hmasawn zel tura i kaihhruai turin tho leh Isua Krista hming heng hi lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. Kan Lalpa Pathian chu fakin awm sela, nangmahni pawh Lalpa thlarau chuan finna te pek leh zel che u sela, a lalram lo thleng tur chanchin kan sawi hi hun tiam lo thlen huna a mitena kan kawng zawh tur a nia. Hei Bible Bible ah hianin hun chhawng thum hun hun chhawng li hun pui chhawng li ang deuh hlekin hemi ram thu ah hian then ta sawi ta ila. A hmasa berah chuan. Pathianin a anpuia mihring he taksa neia a siam a te kha an awm a, a anpuia a siam te an nei a. Chu chuan an lo bawhchhiat tak avangin kha Pathian nena inzawmna, van nena an inthlunzawm tlatna laia kha tihchhiatin a lo awm ta a, tichuan mihring chu heti mai te hi kan lo ni ta a, kan Pathian nihna leh kan ropuina te kan hloh ta a. Chumi a min hruai lut leh tur chuan Lal Isua Krista a lo kal a, a thisenin min tlan ta a ni. Chumi hlimthla a chu hetah Israel hoah khan kan lo hmu a. Chumi hlimthla ah chuan Abraham atangin chi hnam buatsaih a tum a, Lalram, Lalram vek a nia, Genesis a kan hmuh Evi leh Adama te kha a sap tawngah pawh hian hei Mizo tawngah hian thuneihna a neihtir a, thuneihna a pe a, Ih thil siam zawng zawng chungah te thuneihna kan tih ah khanin ih hetah ih a tawng bul zawng zawngah tawng dangah chuan thuneihna satliah ni lovin ih lal thuneihna a ni kher kher a ni. Lal thuneihna chuvang chuan kha Eden huan pawh kha Lalram a nia, Kingdom. Khami Lalram ah kha atang khan hnawhchhuah an ni ta a, Abraham ah khan ih hnam a buatsaih leh ta a, Lalram hlimthla ah kha a lo pe leh ta a, danin a hnam te a buatsaih a. Chumi hnuah chuan i Aigupta ram atangin hnam an lo nih ve theih tawh hnuah khan Abra Aigupta ram atangin a hruai chhuak a. Chutah chuanin thupek tam tak a pe a, lehkhabu a ziak sak a, hei Bible-ah kan hmu vek a. Chumi a ziak hnuah chuanin i Aigupta ram atanga hruai chhuah a lo ni an lo ni a, chumi ah chuanin Pathian thil tih theihna zel an hmang, mihring chakna engmah hman a awm lo a, Pathian thil tih theihna zel kha hman a ni ta a ni. Chumi dawt leh ah chuan i Jordan ah ram luah thu, ram luah turin Jordan kanin i Kanaan ram a pek a kha, chumi luah tur chuan Jordan an kan leh a chu a tirah tuipui sen an kan phawt a, Pathian thil tih theihna leh a chakna vek hmangin Jordan-ah ram luah turin an lut a, Pathian thil tih theihna leh a chakna vek hmangin. Chumi hnuah ram luah teh leh tura hi chu hetah Krista Isua a tlanna avangin a tirte a mihring Pathianin a anpuia a siam a lo hnawhchhuah tak a kha Isua Krista thisen avangin khul let lehna kan chang ta a, chu rama luh lehna tur chu ni ta a, chu erawh chu Eden huan atanga hnawhchhuah khan thihna an chhia te rim taka hnathawk tura hriattirna thu te maw? Tikhanin chumi avang chuan leia thil ṭo chu i ei tawh anga a tia tikhan thlai te i leia mi lei atanga chhuak vek malsawmna pawh lei atanga chhuak vek kha tiam a nih tak avangin chu chu an chhia bawhchhiatna avanga an chhia lo thleng kha a ni ta a. Tun huna kan luh lehna tura pawh hi Pathian thil tih theihna leh a chakna hmang vekin mahse lei lam thil ni tawh lovin vana thil awm vek kha a tira Evi leh Adama Pathian an pui a siam an nihna leh Pathian nena an inzawmna atanga Pathian chhungkua, Pathian chhungkua an nihna ang tak taka van atanga ei tur leh engkim mamawh pawh Pathian nena in inzawma engkim nei an nih a kha chumi ah chuan min hruai luh leh a lo tum ta a. Tuna kan luh kan ram kan ve tura hi luipui kan kan ve tur hi a hmain Sinai a tuipui sen an kan a an chhuak a. Ram luah turin Jordan an kan a, a thil tih theihna in. Tuna kan kan ve leh tura pawh hi ama thil tih theihna in, hei erawh chu thisena tlan tawh kan nih avangin thihna luipui kan hla ah pawh kan lo sawi thin kha, thihna luipui ka kan hunah maw tiin lui ral leh lam te kan tia kan i fak hla ah kan lo dah teuh ang khan tuna mi hi chu thihna luipui kan kan tura kha a nia chu pawh chu ama thil tih theihna leh i ama ropuina hmachhuan zela luh leh tur a ni tih kha I kan rilru in hre ta sela, mihring chakna a ram luah tur kan ni lova, mihring chakna a ram la tur kan ni lova, ama thil tih theihna zel hei Bible ah hian engkim min ziak sak tawh a, tun hma zawng zawnga a hruai thin lai khan a mipui mimirin, a mipui mimir reng reng khanin hetiang la chhiar tur, inzir chawpna tur leh in inchhiar ven tur thu te khan la kawl pha miah lova. Tichuanin Mosia in tikhan an hrilh a, a hnuaiah i a thu hrilh chhawngtu tikhan an awm zel a, mipui an inhrilh a tikhan thu awi takin Aigupta an chhuahsan a. Chuan tuipui sen an kan dawn pawhin tuipui sen lianpui a lo awm a, hnung lamah Faro sifai te an awm bawk si a, chutah chuan Mosia in Pathian hnen atanga a thu dawn a chu an puang leh a tichuan an inhrilh darh leh chum chum a tikhan a thei them hrilh darh a mipui ho kha Tichuan ngawi ula awm hle hle rawh u, Pathian thil tih theihna hi lo thlir ngawt mai rawh u, Pathian ka nih tih hre rawh u tiin tikhan Mosian a tih tur a han ti a tichuan tuipui sen atangin lei charah tuipui sen kha lei charah an kan leh mai ta a chu. Kei chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, Israel fate kha an thu hi an lo van awih em aw ka ti. Tun hnuah hian Bible hi kan chhiar ve thin a, kan zir thin a, sermon tlang atang te pawhin kan han sawi ve thin a, awi an an at zia leh an mawl zia te Pathian thil tih theih nan khatiangin a ti a, a tiam a, an luhlul lutuk kan han ti let ngawt mai a maw? A nihna takah chuan kan ram kan hnam dinhmun ka thlir hian e khati hun laia Israel fate thu lo awih zia kha ka ti. An inhrilh dar a ti khan an an inhruaitu thu khan awih leh mai ta a ni. Chutiang chuan tuipui senah an kan ta hlauhawm dawn a sin tih lai te khan mipui tan khan engtin nge ni thei ang engtin nge ni thei ang tih awm tak chiang le lu awm tak maw mahse Mosian ngawi thiap rawh u a tia ti khan mipui zawng zawng kha a ngawih tir a. Pathian inti tura a tih kha tuipui sen chungah a tiang a ni lek a, tichuan tuipui a lo inthen a. I film a kan hmuh dan phei chuan an varak nen ang khanin muang tawk khan an kan a nia maw? Khatiang khan Pathian thil tih theihna kha khan hruai chhuahin an awm a, mipuite kha thu an awih hi ka tia kei chu a dik tak chuan. Tichuanin Jordan an kan dawn pawhin Jordan lui te chu hei khup chen te kawng chin lek lek te a thuk lai pawh thal lai chuan a ni ta a, hei kerek thleng vel lek lek ang te pawh hei khuti laia kan tui kan tuipui kai ami vel ang khu balu lakna khuar khu awm lo ta seng chuanin heti chen vel bak khu ni vak lo tun angah chuan thal lai chuanin a thuk lo a mahse a kuang chhuah chhah lai tak fur lai khan kan thu kha lo thleng leh bawk sia chu A chhah lai tak, a kuang khah lai tak a kan tur a ni tlat a ni. Chumi ni avang chuanin Pathian thil tih theihna nen mihring chakna ni miah lovin a thil tih theihna nen a kan leh tur kha a nia. Tuna Pathian Lalram kan sawi pawh hi Sunday School-ah tih tun hma atangin kan pi leh pu te atangin a thawnthu ang pawhin mutna ah te pawh kan nu leh kan pa te pawn tikhan thawnthu ang te pawh an hrilh a, Pharaoh-a'n Israel fate a hruai chhuah dan te mah engkim an hrilh a. Tiang khanin biakinah te pawh sermon hlawh tak a ni vek a kan hnam ah hi chuan kan ram kan hnam ah hian khui hmun ah pawh Pathian thu an sawina hmun apiang ah tuipui sen kan thu te Jordan kan thu te hi i kan thupui thlan zinga a lar tak hi an ni zel a ni. Mahse tuna Lalram luhna tur hi hei pawh hi Pathian thil thih theihna tur a lo thleng tur a ni e kan tia amah Lal Isua Krista ngei pawhin a sawi a, hei Paula te Petera te ho pawhin an rawn sawi chat chat a, Pathian ram chu thil tih theihna nen lo thleng in hmu ang tih te, Pathian lo ram chu thu ah ni lovin thil tih theihna ah a ni a awm ni te an tia chu a thu ringawt ni tawh lo khan a thil tih theihna in a ni dawn a ni tih te kha an sawi a, chung thu te chu kan han sawi thin a, mahse kan awih der lo a engtin nge a nih thei ang, chutiang a ni thei lo reng reng maw? Mihring lam atang vekin kan thlir ta a, thil ni thei lo kha lo awm Lalpan tia tum thin. Mihring ngai thil ni thei lo zel khan a lo awm mite a hruai tih a kha vawiinniah chuan kan lo theihnghilh ta a ni. Chuan i Bible chang te pawh hi chhiar ka duh a, amaherawh chu chumi ka chhiar hma chuan hei naktukah Saiha lam kan pan tawh dawn sia thuchah duh tawi te ka nei a, keima mimal ah te hianin thil han chah ve duh cheu ka nei sia chhip ah pawh ih ka rawn hnut chhiah tawh a, lunglei ah kan hnut chhiah bawk a tichuan lawngtlai ah hnut chhiah ve leh ngai hei ih unau te Lalpan rawngbawlpui tur min pe a, ih hei hi kan tawngkam hman ah te pawh hianin ih hei youtube te pawh hei an lo ngaithla ta kan thlenna tur zel ah te pawh a hre ta sela ih Tawiawmtu kan tih te, zuitu, amah zuitu, amah tawiawmtu tih te, hengtiang hi heti lai ram atanga kan lo tawngkam hmanrua kha nia. Tun hun Pathian Lalram thu ah hi chuan khatiang tawngkam te kha i a theih hram chuanin tun hnu zelah hun lo kal zelah i hman kha a rem ve tawh lo a. Unau chhang hlawm khat ami pum khat kan nia i tawiawmtu pawh an ni lo, zuitu pawh an ni lo maw? Kan zavai hian pum khat kan nia, tichuanin kan zavai hian chanvo pawimawh i kan kan chanvo lak a kha in ang lo a ni mai a, mahse a zavai hian pakhatah hian a inṭhui khawm vek a ni tih kan hriat theih nan an zavai hian unau kan zavai hian unau he rawngbawlna a i hrui khat vuana Lal Isua Krista a kal tlang ho kan ni ta kan zavai hian chhang hlawm khat a mi kan ni tih a kha i hre ta ila. Tun hmaa sakhuana tlangdung leh he khawvel finna a sakhua biakna atanga rawngbawlna hna kan han tlanpui lawp lawp a, kan tawngkam hman lo hman dan te pawh kha i paih a lo ngai zel ta chung chung te pawh chu nakinah Bible atang te pawhin kan la sawi ang a. I tunah hi chuanin kan zavai hian pumkhat kan nei avangin i A ho te te pawh hi lo tih miah loh tur. Pu Edena leh a ho te tih te tawngkam te hi Pathian an duh lo. Lal Isua'n Hotu pakhat chauhin nei mihring fapa vana awm hi a ti a. Tumah leiah hianin zirtirtu ti suh u, zirtirtu pakhat chauhin nei mihring fapa vana awm hi te a ti a. Chumi nia vang chuan keini ho hi Lalpan a van tirh koh te, a bawi te, enge ni, a thu tlangau pui tura a tirh te kan nih avangin kan zavai hian a tul a nih pawhin Eng a ni? Thian za ho emaw, an unau za emaw tih ang te tawngkam kha hman hram hram kan tum anga chutiang chu thu kan chah duh hmasa a. Tichuan, i tun hma zawng zawng khan i Pathian Lalram thu i hemi tuna kan sawi ang taka hi kan la ngaihthlak ngai loh avangin thil thar a nih avangin hmun hrang hrang atangin i hei a mimal takin emaw i a thu ah te emaw tiang khanin Media lamah inbeihna te tam tak i a lo awm tih kha kei pawhin ka lo hria a. Tichuan heng zawng zawngah hian ka chah duh che u chu i keima mimal te heng zawng zawng hi min an rawn sawi chhiat avang khan min humhim lo tum reng reng lo ula i miin a chhe zawng an lo sawi nih pawn a ni tak maw a ni maw tih mai hi a tawk viauin ka hria a. A chhan chu i chutiang a ni lo ve amaw tia inhriat dan atanga in lo sawi khan Sawi sual pawh in nei ve thei a, tin chu bakah min lo hum him in duh ve luat na tuk in lo duh ve na laia kha he ti lama i a sawi chhe tu te khan khami in tih let na ah khan an thinlung kha kan va hliam zual thei tlat mai a, chumi ni avang chuanin in hliam zual ai chuan ngawihsan zel te khatiang kha habit ah tih dan phungah lo nei ta ila a tha in ka hria a, a chhan chu he Lalram thu hi chu a humhim tu leh i a enkawltu tak taka chu kan Lalpa Isua Krista leh a Thlarau, Thlarau Thianghlim leh Vantirhkoh chung nung ho te an nih avangin i tun hmaa sakhaw tlangdung atanga thuthlung kan lo zawn a nih pawhin khatiang kan au a, i inhumhim tawn kan tumna ang chi kha i tunah chuan mihring thahnem ngaihna te, mihring induhsakna te, inlainatna te kha i a rem ve tawh lo a, a thu humhimtu chu kan Lalpa a ni tih hi kan hriat reng a tha. Chumi nih avang chuanin tun hunah chuan i hmun hrang hrang atangin An lo tawng ve a nih pawhin khang kha chu ngawihsan rih mai tur. An hriatthiam ve hunah rilru dam taka an lo tel ve theihna turin i an thinlung hliam zui lo hram hram ila a thain ka hria. Tichuan i heng i he Lalram thu ah hi chuanin i eng eng a nih mihring nunphung i level hrang hrang hi kan lo nei ve mihring nunphung ah hian hetah I mi lian deuh te, mi chungnung deuh te an lo awm a, tikhan a chung leh zual deuh te an lo awm a, hetah a hnuai level deuh te pawh an lo awm ang. Chung zawng zawngah chuan a hre hmasa te hi chuan eng ang nunphung dinhmun a ding pawh hi ni sela, anmahni i level pui tawk zela kan kawm thiam theihna turin thlarau lamah finna te chakna te nei turin i Lalpa hnenah pawh dil thin ila, chutiang ang tak nei tur chuan kei pawhin ka duhsakna i Lalpa Isua Krista hmingin ka hlan bawk cheu a ni. Tichuan i Johana ah hian bung 16 hi hei Bible chang ami hi kan chhiar lawk duh a, bung 16 chang 13 ah hian. Nimahsela amah thlarau amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang cheu a, amah phuah chawpin thu a sawi dawn si lo, thu a dawn apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u, ani chuan kei mi chawi mawi ang, ka ta ami a la anga in hnenah a hriat tir dawn si che u a, Pa in thil a neih zawng zawng apiang ka ta a ni. Chuvangin ka ta a mi a la anga in hnenah a hriat tir ang che u ka tih hi. Vawineah hian kan thu hriat tir a hi chu Lal Isua hnena mi thil zel he leiah hian a lo kal laia a thu zirtir min hnutchhiah i thu an hnenah ka pe ta tia a tawngtainaah pawh a lo ti a kha. Kan hnena min hnutchhiah thu a kha vawineah chuan kan zir a ni a, chu chu mahni phuah chawp atangin ni lovin ka hnena mi a la anga in hnenah a hriat tir ang che u tih a tih ang zel khan Lalpa thlarau kan hnena inpuang rukru anga a lo kalna a lo thlen tawh avangin hetah hmun dangah a lo ziah thin kha tu pawhin kawngka mi hawn chuan a hnenah ka lut ang a tih thin a kha chu chu rukru anga a lo kalna ah khan Amah duh em em a, a lalna ram duh em em bawk a, amah lo lawmtu nih hi 2000 a ni lo, 1000 zakua 96. atang khan chu chu ka tawngtaina a ni thin a. Ka thinlung chhung leh ka rilru leh ka ngaihtuahna zawng zawngah amah hi lo lawmtu, lawmtu niin kawng hawntu nih hi ka thlahlel em em a, ka duh thin a, chu chu Pathian hnena ka dil thin a ni. Tichuan tun hnuah rukru anga a lo kal lehna a lo thlen dawn tak takah chuan 20 70 80 velah i Thlarau pawlna thar te dawng tiang khanin i kan lo bei i min lo beih tir ve leh ta a tia kan kal kan kal lai khan 2019 ah rukru anga a lo thlenna turin Israel-a lungpui a lo luh a lo luhna turin Modi-a'n CAB a khawih kan tih kha maw? Tah khan an Hindu Pathian Lalram din an tum a, kan Pathian pawhin a Lalram din a lo tum ta a. Chumi nia vang chuan Israel-a lungpui lo rum lut maw? Hetah a thu vel atang zawng zawng te hian tikhan an zir tha leh a. Amah thlarau-a kha ka thinlungah, ka taksa-ah, ka nun zawng zawngah hian thu neitu lal ber ni turin ka dil thin a kha ka dil leh char char a. A chang chuanin i thlahnih dawn te pawh hi chaw in achang te pawh hi ka hre lem lo a. Ka hnathawh phung erawh chu chhungten in sak lai te, vil tur leh enkawl tura min dah lai te khan i khang te kha chu nitin ka thawk tho a, ka kal reng a mahse i hna hahthlak tak tak thawh tur a awm lo va, i hnathawk ho zuk vil te a ni mai a, chuan an mamawh lam te a nia. Chung a nih avang chuan chaw eina chang pawh hre lovin ni 50, ni 60, ni 70 te pawh kha i tikhan vai ho enkawl pah tho si khan ka awm a. Pathian thu hlir hi ka thinlungah hian a lo tlan zung zung a tikhan Thil engkim hi a rawn rem fel thin a, i a nawm pawh a nuam hi ka tia, i ka chhungte pawh hian chaw ei tura min tih pawhin ka ei ngai chuang lo a, an hrethiam chuang hlei lo bawk a, tiang khanin ka awm a, mahse ka rin a tlam lo, ka chau bawk lo, ka taksa kha chau miah lo. Hei scooty te pawh hian khawpui chhungah traffic jam karah tlan duh nawl nawl ngai te a lo nia, chaw ei miah lovin tui te chu kan in a tikhan thingpui te pawh i an rawn dah a, thingpui te hi chu kan lo in ve mai a, Tiang khanin thil ham la han lam tura traffic jam kara ka kal pawhin engtik laiin nge thil hi ka tih fel pawh hi ka hre ka hre chuang lo. Ka ngaihtuahna ka hriatna zawng zawngah hian khang Pathian thu hlir kha a nih avangin tikhan ka kal a, accident pawh ka tawk chuang lo. Ka tih tur kha chu ka han ti fel ve mai a, tikhan ka lo let fel ve leh mai thin a. I han chhut let a, ka thil han tih teh chiam a kha i ka lo ti fel hman der tih te kha ka hre chauh thin a, chang chuan a hnuah te hian khatiang khawp khan i thlarau pawlna i hemi heng thil hriatfiah tirna nei tur hian Lalpa kha keimahah hian a lo kal tak zet ni hian ka hre thin a. Chumi ni vang chuanin vawiinniah hian heng inhnena thu ka rawn puan thin a hi kei hi chuanin i rinhlelhna emaw timna emaw i A ni maithei, ni maithei tih ang chi zawng hian ka sawi ve kha a rem tawh lo a. Thu thutiam a dah sa atang zel tein thu ka rawn sawi a, tichuan khawvel a thil thleng thlen dan te nen tikhan engkim khatian a in a invuah rem zel a. Chumi nia vang chuan tun huna kan dai kai tur erawh hi chu thihna luipui a nih tawh avangin rinna nen, rinna tak tak amah rinna nen a nih tawh avangin heng thu te hi keimah phuah chawp ni miah lovin in hnenah hian ti hian ka rawn sawi YouTube ah te kan sawi a. I Enge ni kan tih ang, khawvel kalphung zawng zawng hi a nihna takah chuan kan thusawi hian a hlip thla vek. Politics khawvel zawng zawng a hlip thla vek a, sakhaw tlang dunga kan inzirtirna zawng zawng a hlip thla vek a, ama Lalram thu chauh kan sawi a, thil engkim mai hi a danglam vek a ni tuna kan thusawiah hian. Chumi ni avang chuan awih thiam pawh a har hle ang tih ka ring a. Amaherawh chu Lalpan kan ka beram ten ka aw an hria ang a tih hi theihnghilh lo hram hram ila Zoram mipui pawh hian ka ti thin. Ka beram ten ka aw an hria ang a tih a hi. A beram te kan nih tak zet chuan a hnam thlan a buatsaih te hei leh chen Pathian thu a Kohhran kaltlang te, Kohhran pawl ho kaltlang te i thuthlung ramah pawh ni se eng pawh ni rawh se in tina Bible kawltu hnam kan nih avangin kan Pathian aw hi chu hre thei turin kan lo zir ngai lo, chanchin tha buli hi kan lo zir ngai miah lo. Kan chhiar liam mai mai a ni tih hi tun hnua i ka dai fiah, ka hriat fiah thiam a ni a. Chumi ni avang chuan i Lalpa hnenah pawh ka tawngtai a. Hnam te hian he chanchin tha buli atanga i thu zirtir dan leh a kalphung zawng zawng te hi kan zir ngai si lo va, a eng emaw lai te a hi chu Bible chang dang a mi tlawh chhan ti nghettu atan lak chhuah te hi chu kan nei ve thin. Mahse eng thu nge min zirtir a, eng nge a kalphung dik tak heng hian eng nge kheuh hawn a tum tih te ngaihtuahin he hnam hian sermon tlangah pawh kan chai ngai lo tih hi i ka zuk hmu thiam ta a. Chumi ni avang chuan i Lalpa ina i Pathian Lalram chu naupang te in a lawm ang a lawm lo apiang a chhungah an lut tawp lo ang a tih ah te hian chutiang ang chuan ro rel ngawt chi a ni dawn em maw ni le? Zirtirna dik kan dawng tlat lo alawm a tir te atangin engtin nge kan tih ang? Thil kal tawh vek thawnthu chhiarin kan chhiar tlat a. Chumi ni vang chuan thil lo la awm tur ami vek kha an ni a ni min rawn zirtir ni tih kha kan hrethiam ta miah lo a. Chumi ni vang chuanin hnam te hian kan hriatthiam dan a tira idea ngaihtuahna kan lo nei hi a dik si lo a, chumi ni vang chuan zirtirna dik kan dawng hauh lo. Chuvang chuanin i heti ringawt hi chuan a dik thei lo vang te pawh hi ka ti thin a, mahse Bible ka chhiar ka chhiar a i hetah thu a lo thleng leh a. Lal Isuan tehkhin thu a sawi lawi chaw ruai ropui buatsaih hunah hnuah khan i kha Pathian Lalram a lo thlen dawn a, lawi chaw ruai ropui buatsaihna hun a lo nih khan tihian thu a lo dah ve leh tho mai a. Mi felte leh mi sualte pawh an lut theuh a, a ti ta a ni. Tun huna he sorkar thar lo pian dan turah hian tuna sorkar kan beisei hi a lo pian dan tura chu mi sualte leh mi felte kha kan lut theuh phawt dawn a ni tih a khahfiah deuhin min rawn hriatthiam tir ta a. Chumi hnuah chuan ama lalna a thu ang zela rorelna atangin nun zawng zawng hi siam that vekin siam famkimin kan awm chho dawn chauh a ni tih kha min rawn hriatfiah tir tak hnuah phei chuan a ka lawm em ka rilru hi a zang lutuk a maw tih ka mut ka zan mut te hi a nuam a mahse chutih lai karah chuan hetah thuthlung ramah te kan lo tlan dan tam takah khan ih a lo ni meuh lo deuh a. Chung avang chuan hei tunah pawh indona neuh neuh te a lo awm thin. Mahse heng zawng zawng hi Lalpan a hunah chuan a hun ang zelin tian a rawn rem fel fel zel mai ang tih a kha i ka beisei a, ka ring bawk a. Tin, rem fel vek ni lo mahse misualte leh mifelte pawh kan lut za theuh phawt dawn a ni tih kha kan rilru inhre tel ta sela. Chu mi hnuah chuan Paul a Tirhkoh Peteran Thlarah e Pentecost hun laia sermon a thlakah pawh khan a rawn sawi tho a, engkim siam that a nih hma loh chuan vanin a kawl rih ang. Khami sorkar hun rawi rei lo te ah hianin engkim siam thatna hun a awm phawt dawn. Chumi siam thatna hun a awm loh chuan mihring hi tumah a lalram a lut tlak kan lo awm miah lo tih te kha fiah deuhin min hmuh fiah tir chho zel ta a. Tin hetah Isaia zawlnei Isai te pawn an lo sawi a, tihchhiatna te a lo awm anga chumi rual chuan tihthatna, siam thatna pawh a awm ang tiin Isaia'n a lo dah bawk a. Jeremia ah phei chuan pawt chhuak tur te, tichhe tur te, ti ti te tung ding tur te siam tha eh siam tha tur te tung ding tur te in an ti ta. Khami hun chhung period rei lo te ah khan thil hlui i mihring kan in enkawl dan, kan in zirtir dan zawng zawng a te kha sorkar rorel thuneihna atangin a dik lo zawng zawng kalsan tura ban vekna tihchhiat vekna a dik chauh tum tina i khatianga hringnun insiam fel lehna kha i a rawn thleng phawt dawn a ni tih kha zaninah hian i thu tilaiah chuan kan ti ri duh a. Kan direct thin lutuk a he vanram te Pathian Lalram te kan thlir danah hian. Chuvang chuan kan Pathian hi a tirah pawh kei pawn direct deuh a khatiang anga luh tur emaw te ka tih chang te pawh a awm thin. Chumi ni vang chuan a nih leh tunge ding zo ta ang te ka tia tikhanin i ka ti ve bawng bawng thin a nia ka ngaihtuahna leh ka ngaihruatna atangin a chang chuanin tawng chhuak meuh pawhin keimah chauh a room a ka awm te hian tawng chhuak ngeuh meuh te hianin ka ti bawng bawng thin. Tunge lut thei ang, tunge tling zo tawh ang si ang? A tir te atanga kan chanchin tha hriat dan leh kan inzirtir dan zawng zawng leh mihring hriatna hriatna chhungril bera idea kan lo nei a hi min tuhsak a hi hetiang hi a ni si a, a ngaihna awm lo alawm ka ti ve thin a, tikhanin ka tawngtaina ah pawh hian ani chuan vawiinleiah hian lut tlak kan awm thei lo vek tilaia a duhtui ang si khan maw? Chumi ni avang chuan tikhan i chik takin thil kha ka chhui ka chhui thin a, mahse engkim siam thatna hun kha min lo tiam tel reng tih kha ka hmuh chhuah hnuah chuan i a lawmawm pawh ka ti. Hun a lo thlen hunah erawh chuan i tumah hlauh tur dang an awm lo a, ṭih tur dang pawn awm lo a, chutiang ang chuan huaisen taka nghet taka a thu tlang au pui thei zel turin amah zawkin i chakna te min pe a, thlarauin min thuam a, hei ka hring nun hrim hrim te hi i min hrual nasa lutuk a maw kei chu ti mai ang hei insawi theihna lam ni lovin i a chang chuan kum khat ai rei mah hi mi ina mi pangngaia an ngaih loh mi ina an biak chhawh chi mi ang lo kan tih ho zingah hian kum hnih vel ka tal a ni. Anmahni ang chiahin ka awm a, mi aa hlir angin ka awm ve tho bawk a chutiang ang chuan anmahni kawm ngei a an tih ang anga awm ui lenpui ve thei turin mi mi pangngai hnuai lam kan tih heng ho zingah hian kum khat ai rei daih ka awm a ka tal a. Chutiang chuanin i zungawl vei buai chi ho zingah ka tal vek a, KS rual ho zingah ka tal a. Tichuanin. Nun kawng hrang hrang hi a ni vek mai. Mizorama nun kawng hrang hrang kan tih zingah hian a kum a kum fe hi tian ka tal a ti khanin ka tal chho zel a, thil reng reng min experience tir a. Sumdawng lian ho circle ah ka tal a, officer lian ho circle ah ka tal bawk a, politician ropui kan tih lian ho zingah ka tal bawk a. Hringnun a tuna Mizorama kan hmuh phak zawng zawng hringnun circle ah hian ih ka tal kim mai vek. Chutiang chuan ka nun hi chi hrang hrangin min hrual a, min sawi zawi a, chumi nih vang chuan vawiinni ah hian nichina ka sawi ang khan ih mi in min lo chirh theh a, min lo ti a nih pawn min chhan suh u, min hum suh u ka ti a nih chu. An rilru in tina palang, min beitute rilru kha in hliam, in hliam zual palang tih a kha kei chuan ih ka ngen duhna che u a ni ta a. Chuvang chuan vawiinniah hian khang zawng zawng a kha chu Lalpan nakinah a rawn rem fel leh zel mai ang a, rem fel theih loh a awm pawhin he Lalram sawrkar a lo din hunah khan engkim siam thatna hun a awm leh dawn ta tih kha ih hre tel ta ila. Chutah chuan a ni qualification tak tak chu khatah khan a ni a awm dawn Maw? Thlarau, Pathian thlarau dik tak khawvel zirtirna ina a chim tawh lo. Ama ropuina leh ama felna te a thil tih theihna ina min enkawlna hnuaiah khan hringnun kha siam that leh vek phawt min tum ta. Chumi ah chuan ring tikhawng tlat te emaw, sual lam hawi tlat te emaw kan ni a, khatiang ang kan nih erawh chuan khang erawh kha chu i Amah pawhin tih lui ngaihna awm lo a tih chi kha nia. Vawi i rin ti khawng tlat chu vawi leh khatah tih tliah in a awm ang a tih kha maw? Hetah zawlnei lehkha buah te pawh kan hmuh kha. Khatiang kha kan Pathian hi kan bel chiang thin a, khawvel zirtirna atang chuan dictator, Pathian dictator maw an ti thin a, mahse a dictator na hi kan bel chiang thin a, ngil neihna te, thatna te, felna te, i zawl dawh theihna te maw? Hetah Mosia hnena a lo sawi thin ho kha A lo la ni zel mai a tih kha thuk tak min hmuh fiah tir a, nun rawng tak tur anga kan lo zuk dawn thin a pawh hi hetah kan kawng zawh lai kha i i enge ni a dik lo kawng atanga thil engkim kha hria kan lo nih avang khan a ropuina leh a thil tih theihna khawvela a rawn lan zeuh zeuh te hian i a kawng a awm loh chuan a hlauhawm sia. I chuvang chuan a lo thim em em a, thihna kha a lo ni zel a, mahse a kawng a kawngah chuan hruaitu ropui eng min petu kha a lo ni zel zawk ta a. Chuvang chuanin vawiinnia Pathian ṭihbai awmna leh a ṭihkhaina zawng zawng te, a vei lam, a thim lam maw khatiang zela kha vawiinnia chuan sakhuana tlangdung leh khawvel finna aṭanga i Pathian thute hi hria kan nih avangin enge ni a dark side an tia a sap ṭawng chuan A thim zawng hlir kan a chhe lam hlir a kha kan chhiar thiam ta. A ropuina leh a felna leh a eng leh nunna tak tak awmna laia kha thup khan a lo awm tlat kha a lo ni zawk ta a tih te kha zaninah kan sawi duh a. Tichuan hetah Galatia Bungli-ah hian tun huna Lalram luhna tura kan nun thenfai vek a la nih dawn loh avangin, Thenfai vek ni si lo khan kalsan tur kan nei ve a, chu chu kan chhiar ang a. Nimahsela heti hian ka ti a ni, roluahtu tur chu engkim chungah hotu ni mahsela, naupang a la nih chhung zawng bawih nen engah mah a danglam chuang lo ve. A pa ruat hun chu a lo thlen hma loh chuan vengtu leh enkawltute hnuaiah a awm zawk a ni. Chuvangin, chutiangin keini pawh naupang kan nih lai khan khawvel AOB hnuaiah bawiah kan awm. Nimahsela a hun bi a lo kim khan fa nihna hmuh theih nan dan hnuaia awmte chu tan turin fapa in A fapa hmeichhe hrin dan hnuai lo piangin a tir chhuak ta. Hun bi a lo kim khan tih a ni zel ta. Hetah hmun dangah te pawh hun bi kim thu kha an sawi ta a. Tichuan ih kan chhiar kan chhiar nawn leh tur chu hetah hian eh Nimahsela Pathian lehkha thuin engtin nge a sawi Bawi nu chu a fapa nen hnawt chhuak rawh. Bawi nu fapa chuan bawi lo nu fapa chu ro a luahpui dawn si lo, a ti a. Chutichuan unaute u, bawi nu laka fate kan ni lo va, bawi lo nu laka fate kan ni zawk e. Hemi ah hian Thlarau Thianghlimin Lalpan amah hriatna he hnam hi bul min tanpui ta a, Milula hnam kan nih hnuah Mission Sap ten lo Lut a tikhan chanchin tha min rawn hrilh a, tun hunah phei chuan hnam zawng zawngah he lehkhabu ziak kawltu awm chhun kan ni a, a hnam pum huapin chumi ni avang chuan thlarau a hrin kan ni phawt a, mahse kan la puitlin loh avang khan Bawi nu leh a fapa a tih chu bawi nu chu tehkhin nan Hagari kha Aigupta a mi a nih kha maw? Khatiang deuh khan tun huna Pathian thu lo thleng reng reng hi Greek philosophy atanga ziah chhuah theology a innghatin Pathian thu hi kan hre ta a, kha Greek finna nena chawhpawlh Pathian thu a kha bawi nu chu a ni ta a ni. Theology leh hemi mihring finna lamah pawh hei science leh technology kan tih zawng zawng te nen an kal kawp vek a nia. Khang ho zawng zawng kha bawi nu an ni ta a. Chung bawi nu ina roreltu atana a fapa hrin a fapa hrin chhuah chu politics hi ni ta. Hei Greek ho ina an ziah chhuah Bible a mi Mosia lehkhabu thenkhat te thu tha dan tha ten la chhuak ve mahse anmahni finna hmangin Ih an rawn duang chhuak leh vek a chu chu politics kan tih hi ni ta. Chu politics chuan Pathian nihna leh Pathian ih ropuina leh a thuneihna zawng zawng te hi heti laia ih sorkar leh ih an sakhaw Pathian nihna ah khan a pe ta vek thung ta a. Bible a kan Pathian ropuina zawng zawng kha a la chhuak vek a, tah khan ih a pe vek thung ta a ni. Chu chu ih bawi nu laka a mi I roreltu kan a ti a, ka fapa a ti a chu roreltu a nia, Bible in a fapa a tih chu lal a nia. Kan chunga vawiin nia roreltu hi, vawiin nia kan chunga lal roreltu hi politics a nia, Greek ho ziah chhuah a nia, Bible a thu tha dan tha thenkhat an la chhuak ve a, Greek mihring finna veka ziah a ni. Chu chu bawi nu fapa chu a ni ta a, chu chuan kan chungah ro a rel a, min enkawl ta a. Tichuan bawi nu zawka chu Kha mi finna, Greek ho finna leh Mosia lehkhabu a finna chi tinreng chawhpawlh a hetia an ziah ei an rawn thliar kual a kha Lal Isua Krista hnawl a, Pathian pawh hnawl a, anmahni finna an rawn duan chhuah finna vawiin nia kan intlansiakna zawng zawng hi i philosophy vek a nia. Science, technology kan tih zawng zawng te, mathematics te pawh hi philosophy vek a ni. Chuvang chuan khang philosophy zawng zawng a kha bawi nu chu a nia, a fapa chu rorelna thut phah a thu political party roreltu te hi an ni ta vek ta a ni. Chu chu khawvel pumpuiah tunah hian roreltu an ni vek a, chu chu bawi nu laka mi an ni ta a. Tichuan roluah thu a lo thlen tawh chuan bawi nu leh a fapa chu hnawt chhuak rawh a ti ta si a. Bawi nu chu tuna khawvel finna zawng zawng Kan intlansiakna khawvel zawng zawng a tuna finna kan neih hi bawi nu a ni ta, a fapa chu politics rorel hatna hi a ni si a, a za vai khan hnawh chhuah a ngai ta. Kan hriatna leh kan rinna ah pawh engkimah khanin khami ina tih dan tur ni awma a rawn duan ve zel a kha chu kalsan zel tur a ni tawp mai ni khawvel system kha chu. Chumi anih avang chuan tun huna Lalram luahna thu ah hi chuan Lal Isua zirtirna leh Zawlneite ah Mosia lehkhabu ah te leh Zawlneite lehkhabu ah a lo dah zeuh zeuh tawh a lo phum vek a nia. A tirte atang hian a phum chho vek a Bible ah hian in chhiar chian chuan he Lalram luhna tur hi a rawn inphum ve zel a nia. Chumi anih avang chuan a tawpah Lal Isua'n a rawn hlawm khawm a, zirtirna in min rawn zirtir a, a Lalram chanchin leh a luh dan tur leh a kalphung a kha min rawn zirtir hlawm ta a. Chumi chauh chu ama finna atangin, ama thlarau finna atangin chumi dan chauh chu hman tur a ni ta si a ni, he Lalram luh nan chuan. Chuvang chuan tuipui sen an kan laia mihring finna leh mihring thil tih theihna pakhat mah hman a ni lo ang chiah khan, Jordan lui an kan dawna mihring finna leh mihring thil tih theihna leh mihring chakna pakhat mah hman a ni miah lo ang khan, he thihna lui ral pawh hi Rinna in ama thil tih theihna nen, ama chakna nena lut tur kan ni a. Hetia politics kalphung an lo ziah chhuah heng democracy tih zawng zawng te pawh a tel ve lo vek kan tih zel kha a ni ta a ni. Vawiinniah chuan thil tih theihna nena lo thleng tur a nih avangin vawiinniah hian khawvel finna hnuaia enkawl kan ni a. Bawi roluahtu chu a la puitlin loh avang khan kha bawi nu fapa thuneihna hnuaiah khan enkawlna hnuaiah kan sei lian a. Vawiinnia erawh chuan roluah thu a lo thleng tawh si a, rukru angin a lo kal tawh a kan zingah a awm a, i inchung rek pawpa a lo kal dan te, bawipui invelh a tih te, a chhinchhiahna chi hrang hrang a lo dah, khawvel pum huapa thil lo lang tur chhinchhiahna a tih te pawh an rawn lang ta mawlh mawlh a, rawn hlawm khawm ta tup tup ta tunah hian. Mahse chhiatna te, tramna te, hripui nasa lawk te, khatiang a lo thlen tak tak hma khan keini kha min lak chhuah a min thuhruk then a tum avangin ro luahtu ni tura min siam puitlin a, leilung enkawl leh tu tur ni a min siam puitlin tawh dawn avangin chumi atana min la chhuak a min thuk ru turin vawiin nia kan zingah ruk ruh angin a lo kal mek kan tih a kha a hun a lo dikim chho ta mek a. Kan leilung danah chuan. He hnam te tan chuan 2023 hi sorkar thar insiam a nih avangin chu Lalram chu 2023 ah hian min hun chhuahsak a min pek a tum ta a. Keimahni mihring chakna a kan fight chhuah ni lovin. Mahse chu chanchin erawh chu kan hrilh zel a ngai hrethiam lo te hnenah kan hrilh ang a. Tichuan mipuiten an tih loh tur chin Heti chin hi chu tih loh tur, hei hi chu pen su te pawh kan ti ang a maw? Chutianga dai theutu, dai lo theutu angin kalna tur kawng chin zel sawifiah kha tianga kal tur te khan tunah chuan kan rawn au ta kha a ni ta a, dai theutu kan inti bawk a tunah chuan ram chhana ka hmaa tang tur, dai theu tur Mi ka zawng a tih ang khan tunah hian chumi a Lalram lo luhna turah mipuiten Mosia hun lai tuipui sen an kan dawn laia thu an inpe dar a ti khan an tih dan tur tih zam suh u, maw hlau suh u, Pathian thil tih theihna chu lo en ro tia mipui an inhrilh dar a, Mosia'n a tih tur dik tak a rawn ti a ti chuan tuipui a lo inthen a, tah chuan mipui zawng zawng an kal kai. Chutiang bawk chuan Jordan an kan dawn pawhin chutiang chu a ni. Chutiang chiah chu tunah pawh hian a kalphung tur a ni tih te kha kan rawn sawi fiah ta. Mipui te ina kan tih tur a ni tawh lo a, kan duhzawng lal lo insiam hun a ni tawh lo va, Lalpan a ram tiamah min hruai luh a tum avangin, a thil tih theihna nen a lo kal dawn avangin, hre lo te hnenah lo inhrilh darh ve a, i rin dan kan thiam lo nih pawhin thu awih mai kha vawiin nia chuan mipui chuan kan thih tur kha ni tawp mai nih chu. I lungleiah Piparin a sawi a, Ei, ani thute hi chu eng pawh ni rawh se, kum khat Pathian thu a nia, lo awih phawt mai ang a tih kha a tha hi ka ti lutuk a maw? Ka lawm tlat kha khan mipuiah khan min tawng dawn a nih pawhin nakumah 2024 atangin min tawng dawn nia maw? Tunah hi chuan thu lo awih phawt mai rawh u tih kha kan chah nghal ang a. Tichuan i hei Kungte in one day CM kha maw? Ni khat CM kha khami ang kha a sawi a, chutiang ang chuan he kalphungah hi chuan ni khat CM ang velah khan lo ngai ta bawk ula maw? A rei lo lo dawh rawh u, a tak a rawn lang dawn, chu chu a ni tawp mai ni. Chumi a nih avang chuanin kum khat Pathian thu kan rawn sawi a, a bak leh zel tura pawh kan rawn sawi lang tel tho na chungin Khang kha chu a fiahna tur chu kum khat hnuah maw? Kum khat Pathian thu hnuah khan kan rawn sawi lang tel tho kha ni chinah pawh engkim siam thatna a awm ang tih te kan sawi kha maw? Mahse a kum khat Pathian thu lai taka kha maw? Lo awih phawt mai rawh u, a rei lo em mai tih kha keimahni tilai kal khawm mai ni lovin YouTube a lo ngaithlatu zawng zawng leh i Zoram dung leh vanga nakin a lo ngaithla leh zel tu tan pawh ka sawi nghal ni rawh se. Kum khat chauh chu lo nghak hram rawh kan ti ang e. Tikhan zaninah kha kha zaninah kan thuchah chu. Ni mai rawh se, Lalpan kan zah tan malsawm theuh rawh se. Pathian Lalram chanchin tha puang turin a rawn tir chhuak a, a hote nen a ropui hle a. E, chutih lai karah chuan dotute pawh an awm dawn niin a lang a. Keini helaia lo awm khawm te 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 pawh kan zing atangin dotu e chu an lo awm tan chu a ni mai a. Vawiina ka hriat dan phei chuan ih kal sual let der anga sawi te pawh an awm ve a ni tih te kha han sawi lang mai mai ila a tha in kan hria a, amaherawh chu an kal sual lo a ni tih erawh hi chu kan keini ho hi chu a chiang a te kan ni mai a. Hei Pathian Lalram chanchin sawi zel turin district capital tinah kal chhuah an tum mek a kha inneitupa ngaia pawhin a rawn sawi a. Chutah an kal zel na atan pawh chuan tawngtai sak hi an ngai hle dawnin kan ring a. Zainah pawh hian kan zavaia tawngtai sak hi tulin kan hre deuh a. Tichuan Lalisua hun lai te Thuthlung hluiah pawh khan Pathian Lalram chanchin puangtute zawl neite ngei pawh kha dotu an awm zel a. Lal Isua Krista ngei pawh khawvela rawng a bawl laiin dotu tam tak a ni. Amaherawhchu Pathian a Pa Pathian chakna ringin dotu tam tak chu a hneh zel a. Kraws a an khenbeh ni meuh pawh khan Pilata khan, In lal hi ka chhuah dawn em? Ka chhuah dawn e, a tih khan Juda ho khatih hun lai sakhaw rawngbawltute khan Kaisar lo chu lal dang kan nei lo an tih khum tak piap piap avang khan Pilata khan Kaisara thian nih loh a hlauh avangin. Kraws a khenbeh turin an kutah khan a pe ta mai a ni. Kan Lalpa Isua Krista tuar dan te kan hria a, thinlungin kan ngaihtuah thin a, ngaihtuah reng tur hi a ni a. Chuvangin hei keini ho hnenah Pathian Lalram chanchin an rawn puang a, kan lawm hle a ni a, naktuk lamah Saiha an chho leh ang a, chuta tang chuan Champhai lam pan in an kal daih tawh dawn a ni a, Champhai lam an kal hnuah Kolasib Mamit lam in pan thla dawn tihna a ni lo mi? Tichuan an kal zel ang a, chutah chuan hei Ngaia pawh kal ve zel a tum a ni a, Chung te pawh chu nichina kan sawi tak ang khan tawngtai pui ngai vek tho an ni tih te kha kan rilru ah awm sela. Tin, naktuka an kalna turah pawh Saiha fel leh fai tak leh that taka an lo dawnsawn theihna tur pawhin eh tun hun atan hian tun hun atang pawh hian tawngtaina neihsak pawh tha hle in ka hria. Eh Khang te kha thu tlem azawng kan sawi ve ni silangin kan sawi tak ang khan an kal zel na tur leh an rawngbâwl zel na tur hi a pawimawh em avangin Pathian tanpuina an mamawh a, tisa leh thlarauah chakna an neih zel theihna turin kan vai hian tawngtai sak ila, tawngtai rualna nei ila tih kan rawp duh a, mimal a tawngtai mai lovin Tichuan chu chu tawngtaina i hmang tlang teh ang kan ti teh ang, a tawngtai ang ule. Lalpa Isua Krista hming chuan kan rawn dil a che. Amen.